zebra crossing chung chang soi lokang zebra crossing hi ama sabera chuanin mishing te kalna turata na siam ania noi var satlia veringot kha ani lova dan po hianin heng kongkal te hi angai poimo ina da chungnung ve le ni helai zebra crossing a kher kheri chuan kongkal te ngai poimo lo angchi hremna dan te po kha dana hian om ve thlapani ti te po kha thelo tam tak te po kan lo om mei thei I chu wang chuan ni enge kan ti tur zebra crossing kan thlen don reng chuan lir thei khal tu ten I speed hi kan down thin tur ni ti kha hriat angai ka sia hei kong lo kan thut thei veilam le ding lama kong lo kan thut thei an omang ti kha ngai tuangai chu wang chuan in kong kan te kher tak chung khan mi zebra crossing kan thlen don chuan speed kan down nga tin kong lo kan laklo mek te an phei chuanin tlan tlang kan tung tur ni lo kan ding tur ni kan ngak tur ni kongkal te kha kema ni aing khang kongkal te kha an lal zok khami zebra crossing a kher ka chun ti kha kan thria tangai ni tin hei overtake ching hi kan tam khop maya chak tak takin overtake hi a lo om khop mai hei ti lawata na tha zebra crossing angat phei chuan dan hian in overtake hi a phal lo to pani ti kha hria tangai ni chuwang chuanin etama po hen film khur thar le ila tin hei zebra crossing hi zana le ro sur lai hianin enge konga kal te po kha an lang fia lo ve thina chuwang chuanin khatiang anghuna po khan kan film khur zual kha angai em ani kongkan te ke kal te ngai chang chungin speed ti mon chen turani ti kha kan thia tangai ni tin hei zebra crossing a lir thei da chut mai zel hi rap chut thi kong kal tur dal tlak thi ke po hian kap mu fo to ni khatiang kha kan thria thar le tang ta du chu heng rin war chunga hian lir thei da theilo ti kha kan thria tangai ni lir thei da na turani lo ke kal te tan liu ani ti kha kan thria tangai ya kan lo tlan lak lo a din lo ngai ni pon kha rin war chin rap lo khan kan mami te kha helaya an lo va pel phei to ani point zebra crossing khen ma khan kan ding mai turani kha ti thin dan turani zebra crossing rap chut chini chu achang kan lo thla ba ka adan thiat lo thla ka hei chu kan thiat tlan thar le a thaing ka sia min lo se dar saka atam thei ang perina dan kan lo thiat theina tur tana min lo tran pui ve turin ka so tak me mu chung ni ka lo me